Chibai ule, hei social media platform velah hianin um, kan han intilang thin a, Pathian khawngaihna vangin Pathian mi kan han nih tak hnuah te hian tichuanin heng anga ka rawn in tih lana ka rawn in pho lana interview te ka han hmachhawn hianin mi chi hrang hrang hianin min rawn be thin a, harsatna nei te rilru lam te tin sum leh pai leiba neihna lama harsatna tawk ten min rawn be thin a, chuan a tam zawk hi chu ka ti ta ka ngaihtuah ta na chhawk na zawng kan ni ka tia a then chuanin an rawn inbun ruak bawrh bawrh a inbun ruah bawrh bawrh te hi a tha e kan tih loh tur ka ti lova rawn ti zel ula nimahsela na chhawkna a ni tlat mai nih chu na chhawkna hi damdawi tak takah pawh hian kan ei hian kan na a chhawk huai a nimahsela a hnu an na leh thin. Chuvang chuanin Pathian thu zawk hi lo ngaithla rawh u, camping-ah Pathian thu lo hre rawh u, lo hre hmasa phawt ula, hriat hmasak phawt tur a awm a, chumi hnuah chuan Thlarau Thianghlim hruaina in i nun i hmachhawn dawn nia tiin ka lo sawi thin a. Chutah chuanin hei Bible-ah hian Johana Bungriat chang 32 ah hian thutak in hria anga thutak chuan bawi a ban ang che u a lo ti a. Lal Isua thusawi a ni. Tin, hei Pathian thu Lal Isua Krista Kraws chhandamna thu hi kan hriat loh lutuk avang hian salah hruaiin kan awm a, tihboralin kan awm tih a ti a Bible chuan. Chuanin a sawi zel a, Fapa in bawi a ban ang che, a ban che u chuan in chhuak tak meuh ang a ti ni. Chu chhuah tak meuhna thu Lal Isua Krista Kraws thihna leh thawh lehna chanchin tha thu tak thu hi rawn ngaithla phawt ta che. Hre phawt la chumi zawhah chuan Lalpa Thlarau Thianghlim in a hruai ang che tih hi ka ring tlat a ni. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen.